thawmhnaw chuak thar a piang hla ngai lo Cindy chuan a hi chuang a piang chu a thlang kual leh zai zai a mahse a bank card chu pakhat hma a hmang thei ta tlat lo a zak ruang reng hle a thin rim ṭun bawk Mr. Lee chu khawl-in a zawt chianga Miss Dawn-in fan a release hma chuan inpui atangah sum chhuak zawng zawng hi ama kutah a awm vek ani tiin a lo chhang tu nge chu nu chu aw kha Mr. Granton college zirlai a sponsor thin kha household manager in a lo thawk thar tih hriat emaw ka tia chu pawh ni se ka monthly pocket money te chu chiangnuai riat niin ka hre si a ani thina mahse tunah chuan dollar somriat ta chauh a ti hniam tu in ka hria engmawi sawi Cindy chuan nitlem liam ta a thil thleng te chu a ngai tuah chhuaka a lung awi lo thar hle zan khat chu kum thum lai an in neih lawm na a pasal nena hlim taka an hman theih nan tiin an in leh a vel te chu a lo chei mawi khawp mai a mahse be sei lo tak mai in an pa chuan Yara Stone ni chu a lo hruai haw ve tlat mai college entrance exam a pakhat na ani awangin an lo sponsor a mire thei tak an ni awang khan kal chhun zawm na tur a nei tawh lo a lo ni tuna a lo zir chhuak ta a an in la chu a tlu chhe leh hlau bawk si a chen na tur nei ta lo chu an ina chuan a lo hruai haw tak mai thu a sawi nghe nghe housekeeper atan pawh a tha viawang liaman a lo ti lut ngal nu Miller leh Mr. Lee te an awm renga lawm tia Cindy in a lo chan pawh chuan tunlai chu khawl leh thiam thil vel hman tur a tam tawh a an upa tawh a Yara hi a fingin thil a thiam chak hle bawk a chu mai bakah household expenditure zawng zawng te pawh hi khawih tel vek sela tha in ka hria ni liam chuan a lo ti leh zela kalawm lutuk aw miss in nupa a min sponsor na azara kalo zir chhuak ve ta a ruh let cheu ka duh ani thei tawp ka chhuah zelang Yara chuan a lo ti zung zung chahlui an kil ho dawna an anniversary tih a lo thei ngilh palavangin an pa chuan pawi a tih thu te a sawi ve luam a wine chu Yara chu a in thlit tir wine man to zia chu sawiin liaman company a ha taka hna a thawh lai a chutiang mai mai leina na sum a lo khawral thin chu awi awm zia te Yara chuan a sawi ta zat zat mai kan tana ni pawimawh ber ani a sum rungot chu ngai tua tur ani hle nem thei tawpin kalo buai pui ve nia Cindy in a lo ti ve thunga liam chuan engmah a sawi zui miah lo a bank card an hrian sakna chan chu Cindy chuan an pa chu a zawt ta a Mr. Liam Grantan harsatna siam sak lawila ka duh wang mai chaw ani engber ngei du Grant chhung ko hausak na nge nupui ni na zawk Cindy in a tih ta ka chuan alu chu a lo thing vak vaka i lo haw ve chi a tungei lo an khum le tak chiam mai le liam chuan a lo la ti zui tlakhata dollar somria chauh ka hman tura lo awm ta hi enge awm zia oi awm lo lutuk e mai Cindy chuan a lo ti le ka sawi tawh kha sum hman chhuah chung changa chuan Yara hian thu neih na ani ani nang aiin sum hlutna a hria a khawl thei zawk chhung kawtan a tha hle zawk a sin liaman a lo tih chuan a sa ve ta phat mai hei thingtlanga pawh tlakhata dollar somriat lek chuan in khosa thei bik em ni kutdu ang maya min siam i tum em ni a he ina nupui ni na nei tu zawk ka ni a outsider ni kha i du du a thu ne na i ron lek ko hi karem ti lo ani a ti ve ta fak mai engkim i ne lawm ei siam tu te thawmhnaw te pawh dollar somriat chu a tok viau lawm ni liam bawk chuan a lo ti le a ka thiam lo ani lo in rot lo topila a tha zawk tur ania tiin Yara chuan liam a kut te chu a lo chel saka thin rim lo hram tur te chuan a lo ngen vel i thiam lo ani lo i ti tha lutuke a lo ti maya Miss Cindy in room ka ti fai lai in thawmhnaw to tak tak ka hmu chawa a then chu noi chuang man fe te an ni hloma kan khua anga phe chuan primary school pakhat kumkhat chhunga chawmna dei zan bek pakhat man ronguta pawh khian a tling khawm theiang chu mamu wang ni lova itna awang chawa hetiang thil uchuak tak taka la khawm hi a tul mi alo nia
Mr. Grant tan som sep sak ka du ani omze nei deuh zawkin mang to ang u yara chuan alo ti le a ni e Cindy soidi ka ni mi re thei ten ei tur an nei lo lain hetianga nom chen ngop mai lo ngai tua hi a tha ber lo ania yara hi chu a felin angai tua thui hle zawk ni in ka hria an pa chuan alo ti le boka liam enge moi sui le joint account atanga kan man thin ani hi ka du danin ka hmang ve bokang chu nilo Cindy ilaka hian ka nem thin lutuka ipang chang kholo zo vek to ni om ngai na i she to lo liam khati kha min ti reng reng su kami zia hi anilom ni min du chan ni a i soi thin kha hun liam to soi su mihring chu kan dang lam thin alom tuna chuan yara ang mi zia hi an du om dei to zokin ka hria chutia an pa in a chan ta ka chuan a tha e kanu alo kal huna in soi fia nge ngai don ani chu ti in Cindy chuan akal san ta da ya chi a hom lo thu chhia hlo in alo soi po in chin ei tam lu tuka a hri se lo ba ka in sen na atam mai mai ani oyster le soy sauce te kha mang mai mai ro alo ti deuh mak mak to Cindy makeup le manro then kha skin care thleng chuan yara chuan ngoi reng chuan alo paisak mia mia maya Cindy chu a thin rim khop mai ingredients te hi ka zir chianga a himin a thatok lovani aman to ang he hu hiani lo aman tlom zok thabok si man izirangai ni hetiang te hi a thadai zok ti in chidang te chu alo pevel kathil engma hi lo khoi ve to lo la ni mai Cindy in atila in Mr. Granton in chung manei storin min da alom ti dang lam ngai thil chu kasiam thaze lang ti in alo chang mak mai bek zong zong te po kha alo la bo vek chu lo ni in engma soi bok si lo charity a adonate vek thu le champui tu mamo tak tak te ta na luan chwa chu aro pui zok dei thu te chu yara chuan alo soi le nu nu a lo zir chhuak inilom ni ka thu lova ka thil lo khoi hi ruk ruk na nya sin Cindy chuan thin rim zet chuan alo ti a khang thil zong zong te kha Mr. Grant suma changa i lei ve kan ni a he in hi ka du dan le sumren thei ang ber en kol min phal sak miaw wangin eng thil po ka du danin ka manage thelom alo ti let le ngam tlat mai mi hau sanu pui hau te ni na zanria an nei ho le na chuan beken tur tha po anei to lova Cindy chuan nuam lo atiru ang reng hle an zinga pakhat chuan an pa in longa party abwa saido na wangin telve chau tur chuan aron som hloma an thil eman chu avain cheng sing khat sang ni zariat lai mai ania mi pakhatin cheng sang khat zaruk theu an tho angai don ani midang chuan ol sam takin an black card chu an phor chuak maya ani ero chuan pek mai tur anei tlat lo nakina ka pe mayang che ati taringota chen khat chuan sumlama inyang narwak to lo ani mo in pa in ren chem azir tir thu chani in kan lo hria a me che sum du deuh te hi alo chul nel viau te hi ani mai lo mo an lo ti zeu keman kalo pek sakange hetia soi vak vak lo hian hoila mani in cheu hi iching fel te ang u kan pasal te po kha eng an lo ni bik lo mai thei sin tin Viviani chuan alo chan hlawa hokong ha chuan thil om zia te soidunin sumringot chungchang nilovin za omna khoi che thei thil ani miaw awang chuan chutianga yara I ache chu tha an ti lo dun hle ina chuan an pa le yara te chu thut pha chuan lo thudunin an lo ti ti meka chhun lama thil sa thlak tak aton chungchang chu soyin Cindy chuan alung oi lo sia alantir ina eile in tur tam taka om thawalom idu chu soila yarai chuan alo ngai tua sak mayang che an pa chuan alo ti ol sam eta sumai ma chuan ka zo omna lam zo kani inupui kani hi ati le chuan Cindy ka ti pal o ma se pon lam ngai nat le chan kom tam lu tuk po hi a thaber lawanya pasal nei to ini a mi in an soi du thei chenia baka ichante tu mai hian an kher tak tak lo che yara chuan alo ti le zai zai to
khatianga minzil ve zia tur khan tunge ni a in shata ka thian te ni na kanin kara hian engma sha ti nei lo atok Cindy yara kha adikani yomdan hian thatna pakhat ma anei lo minpui atum mai zo kani hi he ina hian thil tul lo atam lutuka suma hekani yara lo nuwa ero an bo duak to in ang tak takin ka feel thei zo kin ka hria ma se liam heng zung zung te hi kanin nei ma changa la nei veang o tia kan lo swang to dun te vek kha an ni hi him le nuam sataka min siam reng in tiam kha yara wang hian I thu tiam chu I the ngil ta em ni mi anun hluya a chen reng chuan ma son theilo yara hian hring dun tak tak chu min ko mu zo kani lung oi vak lowa an pa chuak ta chu yara khan lo chui khalin ko te chu awa pe thlapa shitlang ikai palang ati deuh ngei chuti lai kara anu chuan lo kholin damdoi ina admit ka ngai le tlat mai kadam thalo riawa chengnuai ni deposit phot angai box si a engtin nge kan ti ta kang le alo la ti zui lungai su kanu lawin admit tir photla poisa chu kaloking don nia ti in man mo deuh chuan a chuak ngal liam la chuan anupui laka chuan khir chhun zom zel turin yara chu alo shil ve mek box si a Cindy chuan anu dam lo dam doi ina awm theinan poisa deposit phot angai thu le chengnuai ni amamo thu chu alo shil po in bill te doctor signature te rankeng photla alo dikher dot ka shil chei ringem ni ati chuan chutiang ani lo thil ti ngei ngei ngai ani wang zo kani alo ti zel boka a tha e min pelawa ni po in ila rul chu angai don tho tho ania ti in Cindy po chuan avaulet ve tangata ma se a pedu chuang lo van nei thlak takin Viviani bok khan alo pui le hlawa rulet po angai lo ti in poisa chu alo pe hlau mai yara chuan liama hne na chuan Cindy in poisa adil thu chu asoya anu ta na ni si a mi ten lo sheta se kan pek lo chuan imwal pho mai mayang engtin nge kan ti don tia azo ta ka chuan anmamo ang chu lo pe mai ro alo ti ve maya naktu ka hian sumdo na thila ka zindona kalo ho man lo mai thei kanu ero chu alo ho ang thatakin ilo en kol don ya ti in acha thlap bok anu a en kol lai chuan Cindy chuan poisa chu adong ve tange ya ma se adil kha apedai chuang lo nuleli po chuan in chu alo thleng ve ta a thatakin yara chuan alo dong song tungei ni a khonge liam le Cindy te hian om alo ti chuan yara stone kani a housekeeper kani anni chu an chuak bo ri a ti in an kalna te chu alo shil zung zunga I chanchin hi chu kalo shave zeu zo to lom ka fapa hi zong aril ru hi atluang ema aring hle chia ni hi ma se ke chu ani ang kani ve don haulawanya poisa I du ni in ka hria imamo za chu soila he in hi chwasan la ron lang le to ngai suang che ti in million nga bank card alo pe zui zat chu tiang lam chu ka ngai to ngai me alo sin ma se min ti lui don tho tho chuan ka chuak mai anyang chu ka kalma in Mr. Granta ka shilve photang ti in khol ngal chwatuma nulili chuan lo ben thlak sak popin he chung kwai hian Cindy chau hi mo om chhun turani atan enge inia mang thawati kwal kher chu atulna omlove tikhan chuak mai ro alo ti tabur mai nulili chu a hota hle a engtine motak phobalak tumin ompui nu bula chuan avakal thuaya nulili hne na chuan thei ei tur vel pe tur chuan avashil ani ero chuan lunglam natna aneya wangin doctor rian nulili tan chuan citrus food vel ei aphal lo thu alo shila adam doi ei lai nen chuan a in hal deuh ani ome nulili nichin mai khan ilung ka ti oilo rawin ka hria a ngaidam dil nan ka chua ma in tur tui hnai tak mai kalo siam sak chia sin min in sak sham ro ti in afa pe a nulili la chuan ngai that lo na po nei lem lo chuan alo in sak ve mai
Mahse reilo te ah chuan a awm dan chu lo tha lo thutin ni khawhre lo chuan a awm zui tamaya damdawi ina chuan hruai ve bawk mahse SCH awang chuan zai tho chu a lo ngai ve le ta medical bill nuai ni advance a pek a ngai bawk si ani in engma a nei bawk si lo nuli li chuan nei mahse password a hre bawk si lova amang ang hle yara chu a khawl ngala thil awm zia te a hrilh zum zum ani maw ngai twa awmin a awmem lungai su kalo thon dawn nia tiin poisa chu a lo thona mahse a daih a lo thon duh chuang tlat lo mai Mr. Grant dan siam ani a la zawm lo ngam lo ani i duh chuan ama kha va be mai ro ti a lo ti khum mak mai liam la chu a khawl tlang thei bawk si lova a ril ruah ha tak zet to fi tel lo chuan an zai thei mai bawk si lo chu hospital a chuan liam chuan invest ve tho mahse a phalna an lak masak phot a ngai bawk si an zai vat lo chuan a thi mai dawn ni in a lang ta liam chu be thei mahse ni dang ang boka serial su tuk lo tura chuan ngain man ho in phi cheng zel su a thave mayang kalo ho meke alo ti mai bawk si mahse nuli li chuan rei tak hun a nei to dawn lo ti chu a in hre thiam ta a alo har hnu chuan sindi chu a ko lu ta mo fel takini khanu kha miswal ani kha liam le he chung kwa hi a ti chetur ani lo notbo nge nge yang che ti in alo cha lom loma ti chuan a boral zui ta ni sindi po in atwarin a tapna sa hle a hnu fe a chuan liam le yara te po chu hospital a chuan an lo thleng ve ta chat chata doctor in anu chu a boral tak thu a lo hril po in liam chuan twar lutuk mel po chu a pulem lova nangma ni wang vekani zai ngal sela chuan adam thei mai the sin in thatani hi ti in sindi chuan thin rim tak hian alo an khum sak saka